thiam har khawp mai a, kan chhungkua ah te pawh a sawm tak tak a, kan hnaivai deuh sawm loh te pawh kan la nei maithei a, amaherawhchu chu chin tawk a awm lo thei si lo va, chuvang chuan tih chin hi kan han sawm insawm a ni a, tin kohhran lama kan rawngbawlpui te leh kan thian tha hnaivai zawt te tin kan insawm a ni a, vawiin hetiang a kan sawmna te ngai pawimawh a hun min rawn hmanpui theih hi inchhungah kan lawm hle a ni. Tin a sawi ta ang khan pension harsat zia te chu kan hria a, hei kan zingah kan u thawhpui tawh te Pu Mawi leh Pu Zachhunga an hma an lo pension tawh a, anni pawn a hlut zia te an min hriatthiampui ka ring a. Tihianin mi tam tak pension thleng zo lovin nana khirh tak tak tuar a, hna thawk tuan thei lo leh hrisel lohna dam ve reng pawh a hnathawhna hmuna kal thei lo te an tam em em a. Chutih lai hetianga hna khaih lak lut tuk lova pension thleng a awm thei hi kan lawm em em a ni. Chin chutih ruala kan han sawi duh chu zirtirtu bawrhsawmna kan rawn tawh chhoh neuh nek lai te a awm a, tunhma atangin chutih chhung chuan hei thawkpui te hoin an kep a, an lo kal ve lo mai rawh sport na te chuanin kan lo ti mai ang te an ti a, thawkpui hoin ti hian an kep hneh em em a, a thei chang changin a kal a, kal loh chang a tam pawn lang miah lovin leh sawisel miah lovin tin an lo kep hneh thin a, an chungah hian vawiinah hianin lo thusawi tur kan ngah em em bawk a ni. Tin, Pu Zachhunga leh Pu Mawia pawn awm tawh lo, an thawk tawh lo nain an thawh hun chhung zawng pawn an hrethiam thei em em a, ti hianin an awl thiam a, an chungah hianin lawmthu kan sawi bawk a ni. Leh han hun a awm deuh bawk a, kan sawi thui deuh hlek pawn min lo hrethiam ulangin hei ka nu sawrkar hnathawh hi kan chhut leh ta kum 30 bawr vel lo thawk ve ta reng mai a, a thawh tir chuanin pre-primary school ah a thawk thin a, cheng 300 a hlawh a, tam tham lo hle mai a, nau awmna kan tih mai nen khan an kawp a, kan kum thlang ah khuan school an nei ve a. Cheng 300 a hlawh a, tam tak chuan na vang mai ro engmah tak tak tham a nih loh hi, in buai pha ve si a te an ti a. Amaherawh chu ka pa khan na nakinah la tha ang ti hram hram rawh a ti a, ban a phal lo tlat a, na lo ti hianin lukhawng te a lo nei viau mai a, te ti hram hram na khan tin lunglengah te an han sawn a, furah te kal a ngai a, a sakei awm lai te nia chang phei chuanin sakei hniak han hmuh chang te kha Awm lungleng kal kawngah khanin chung hun zawng zawng chu ka lo kal tlang ve a, tin hun tam takah chuan ka pa khanin a kal chhawk a, tikhan an lo ti tluan ve a ni a, a lo ngaihtuah leh te chuan a lo hau tak mang e, tih tur kha a ni a, motor te la awm mumal si lo te a kal te la ngai a, tin training a nei chho va, khat Aizawl lamah te an awm a, Pulungkhama te belin U Thlanin a awmpui a nau awmin ruah sur nuai te Aizawl leh lai keiin an kal tawn zak zak thin a, kha hun lai te kha han ngaihtuah kir chuanin thawnthu te pawh an lo chang ve dawn ta mai a, ngaihawm hle mai kawng leh lamah chuanin hetiang hun hi kan tawngin a hetiang dinhmun hi kan ni engemaw kan ding phang an tih te tunlai chuanin ngaihtuah phak ngaihna pawh awm lo a ni. Hmang chu hei kum 30 bawr vel lo nih chuanin lian tam tein Vawini thlenga hetiang hun kan hmang thei te hi a lawm hle ka hria a. Harsa ta kan zirna kawngah te ka nu lo thawh hram hramna khan mi tanpui a, sum leh pai te duhtawk hman tur nei lo mai la, chhuan cham lutuk lo leh rual lutuk lo ten ten lehkha te kan lo zir chhuak ve thei a. Hengah hianin lawmthu sawi tur bul ber chu Pathian a ni a, Pil Sangzual i sai lo ina a hla phuah chuan kan sak la an sak la rem em kha ka ngaihtuah thin a, kan tan pawh hian a lo phuah a ve nih dawn hi teh tih te ka ngaihtuah a, kha leh chen kum tam min hruaitu ka Lalpa ka tan i va tha em engtin a tih kha i Malsawm tinreng ka chhiar seng lo. Ti a lo phuah te kha kan tan min lo phuah sak ni ten ka hre thin. Kum tam tak a lo ni ve tam mai a, khatiang Khatianga min lo hruaitu Pathian kha kan tan a lo that zia hi vawiinah hianin i sawi tulin ka hria a ni. Tiang chuanin hun te a lo ral chho a, tu leh fa te hian an lo awm chho a, tiang dinhmun min hruai thleng hi i ka nu leh ka pa thawh rah leh Pathian malsawmna bul berah chuan Pathian malsawmna a nih tih hi vawiinah hianin han tarlan kan duh a ni. Tin, hei ka sawi lan duh pakhat chu Sangha Zakua Samkua pathum khan Champhaiah a inhlawhin school ah ka thawk ve a. Tah chuanin ka nu kha, ka nu damloh kum kha ania, a damlo damlawi a ei kha a zo lo va, a thi lek lek mai a, a naute pawh an khawm rap rap tawh a, mar pawh awm tawh mang lo dinhmunah khan a awm a ni. Chuan March Pathianin a ti dam leh a, han thlir tir chuan hei kum 20 dawn thaw a nunna a pawt sei leh te hi lawmawm leng ka hria a, kha kha lo ni ta lo se, khatih hun lai khanin min lo awm loh san ta se, tun ang kan ni awm si lo tih te ka ngaihtuah thin. Chuvangin Pathianin kum 20 dawn thaw a nunna pawt sei leh te pawh hi lawmna tham vawiina kan han Kalkhawm alawm chu sawina tham hi niin ka hria a, chu chu kan tarlang tel duh a ni. Chuanin hei chuti la bak a kan sawi lan duh chu bawrhsawmna leh harsatna kan han tawh chhoh ah te chhung leh khat te in min tawiawm tha a, a lo lut chhuakin min tawiawm thin a, tun hma atangin hengah hianin chhung leh khat leh thin tha te chungah te lawmthu Kan sawi duh a, ka pan min an awm loh san chho ah te khan ka ngaihtuah a, Aizawl leh hmun dangah te awmin thian engemaw zah te chu kan han nei ve tak nain a min hnem ber tu, kan khawra min hnem ber tu te chu keimahni chhung leh khat te leh he khawtuala kan thian tha te hi a ni tih kha chiang takin i ka hmu a, chuvangin kan lo chhuahna leh kan lo pianna hi a hlu a ni, khawiah pawh Khawi ram changkangah pawh kal in awm mai la, hetiang baka min hnemtu leh min ti thlamuangtu hi an awm lo a ni tih hi vawiinah hianin han sawi chhuah tul te pawn kan hria a. Tin, hei china mah eng a sawi ang khanin kan chhung leh khat te hei kan unau te sap hoin kan cousin an tih ang chi kan nu leh pa unau te leh an fate Hei Pathian malsawmna zarah kan lo pung ve hlek hlek a, a tam tak chu kan in a mi pangngai pelh mai mai tan te pawh an in a lang a, chuvang chuanin a vawiin atang chuanin heng ang vawiin a kan sawm khawm lo kal khawm te hianin chhung leh khat kan ni tih hre thar leh ila ka duh a, a bik takin naupang a ho te pawh hianin chhung khat kan ni tih kha hre thar leh se langin Chuvang hun la awm leh turah pawh chhiatni thatni leh engemaw ni pawh awm thei a, khang tinrengah pawh khanin chhungkhat kan ni tih a naupang lam te pawh hianin an hriat chho a, i inhriat chho a, i inngainat chho te pawh kha kan duh a ni. Han rin loh tak mai kan thleng leh ta hi a lo awm hle ka hria. Pune hian a sawi thin a, kan thawh hunah hianin Chuan mi nei han kan hrisel lo bik sia, damdawiin kal te hi kan hrat sia. Pune hianin a hrisel loh hi dam rei lohna pawh a ni lo, hrisel hi dam reina pawh a ni lo, in dam reng ang hi mi ti thin a, a ti dik hi ka ti em em mai a. Mi hrisel stel entir nan keini chhungkua ngei pawn a dik ka tia kan pa te ang te kha hrisel em em engmah insawiselna pawh nei ngai lo tiang hian an awm a. Kei a hrisel lo zawk leh buaipui em em reng kha tian kan dam rei leh ta zawk sia, Puni hi a va han sawi dik tak em hi ka ti ka sawi fo thin ni, a mak ang reng hi ka tia. Tin, Gina Mate-an a sawi ang khan, Mawiin a sawi ang khan ka thiante hi a min kep nasa em em a tun hma atangin hrisel hrisel lo tak chung hian a thawh Kalh theih loh ni hi ka nei fo mai a, amaherawhchu tun hnai kum tun hnai lawk atang kha chuan ka zia ve leh ta phian a, rin aiin tiang hian tunlai phei chu keimah rau rau ah in lam ei rawngbawl leh engkim inchhung khawsak hi chu ka ti ve thei ta phian zawk a, ka thawh tir kum chu sangkhat a kua. 78 October atang khan kan thawk ve a ni. Hei Pi Domi nen hian kan nia pre-primary kan training zo va, sarih sarih riat July leh August vel khan kan training a ni. Kei ka chhang che bik si. Pi Domi erawh hi chu fa pakhat a nei a tlung awl ang reng deuh hian a awm a, kei chu ka chhang chhia sawmei nausen te nia tikhan Thani hian min han awmpui thin Aizawl ah tikhan mah engai kan hruai bawk si, chhang che buai tak hian kan han training ve tun thleng hianin I u te nih hi nangmahni awmtu cheu nih hi ka la ti fo thin a, Lalchhingpui te, Chawi te ho te, helai inthenawm hnai te in kan awm a, kan tan hian an tha em em a, chuan min khai dingtu hian lo ni ve thin ni. Chutiang chuanin buai tak chung khan kan han ti chho ve a khang a, kan thawh ve theihna te pawh kha a bul berah chuan Pathian chu ni mahse kan pa remruat vek kha nia amah khanin Khatianga an lak dawn te kha a lo hria tikhanin a han buaipui vek a, kei chuan engmah ka ti lo a, ih a dil chungchangah leh engkim kha ama tih fel vek kha ania, ih tiang hian a la tha dawn a a tia, thenkhat phei chuan ni chena mawi seng khan bang mai rawh, ban tir mai rawh, a ho mai mai an lo ti thin a, a la tha dawn lawm nakinah hi ti zel a. Thil kha a amah vek khan thil hi a ngaihtuah a ti fel thin ni. Chuvangin vawiini te hi chhungkaw kimin kan thleng thei lo hi a pawi hi ka ti thei em em a, a lawm ber ber tur hi a ni sia tih hi ka ngaihtuah fo thin ni. Chuan vawiini ah hei Pu Mawi te Pu Zachhunga te pawh dam takin an awm a, an pension a, an lawmpui awm em em a chutiang. Bawkin kei pawh kan ni ve ta mai. Chu nia ka tia ka lawm ve thei em em a, kan thiante kan thawhpui te pension hun thleng lo a thihna tawk ta te hi an awm ve reng bawk si nen tiang hun thlen hi ka inring ngai lo reng reng a, chuvangin ka lawm em em a, ka fate pawh hianin tiang hun te kan thleng a nih chuanin Chhungkhat ho te kan sawmkhawm anga chahlui te kan kil ho ang chu ti hi an sawi ve thin a ni. Amaherawh chu vawiinah hianin chhungte tak tak hei kan unau ve ve a, kan pa nena kan unau te ve ve a, kan fate leh kan unau te tak tak bak hi kan sawm lo a, sawm tur dang tam tak hian lo awmin ka hria, an lo vui vui tur te pawh hian tamin ka hria a, man ei te pawh hi kan nei ve nual sia heng te pawh hi A vui tawk te pawhin awm ngeiin ka ring a, marawh chu a thil hi a harsa ve ang reng bawk sia, han inkhawm tam pawh hi a hma bak zel bawk sia kan tia tih dan chin tawk pawh hi kan thiam lo ni. Chunga te pawh chuanin a min hriat thiam zel hi ka duh a, ih min lo hrethiam em ang chu kan ti ringawt mai a, tianga Man ei te leh tu leh fa khawm tur chi khawm loh tam tak hi kan la neiin ka hria a, amaherawh chu kan tih kan tih theih tawk ni maiin kan hre bawk si a ni. Chuvangin vawiina heti laia a min rawn ṭawihawm tute zawng zawng leh ka thiante ka thawhpui te pawh an chungah lawmthu ka sawi a, chuan a A chang chuan ka ngaihtuah ka khua har dawn mang e tih te ka ngaihtuah thin a, school ah nitin kan inhmu a, i mai kan awm rak rak tawh mai dawn nia tih te ka ngaihtuah thin a, ka huphurh ang reng viau bawk a ni. Marawh chu a eng nge tih tur te hi a awm ve zel tho a, pension ho te hi kan zawt thin a, ka hmelchhiat ho te hi e a. Nuam tak a ni, nuam i ti ngawt ang te hi mian han ti leh ringawt thin a, kan la tawng ve lo a, ka huphurh rilru khawp mai ni keimah chuan hrehawm in hahthlak viau mahse thiante nen sikulah kan han awm a, ina ka awm hian chuan ka hah thei khawp mai lehnghal a tih tur hi ka hre thei se inah hianin ka che hah leh viau bawk thin a, amaherawh chutianga kan hun te, pension hun te lo thleng thei a kan awm chu lo awm hle a, a kan lawm em em a, nangmahni pawh hian min lawmpui ve ang tih hi ka ring bawk a ni. Chu chu ka sawi theih ni rih mai selang. Tuna sawi ang khan zirtirtu thawmhma hian a training a, Aizawl ah khian an awm. a awm thin a. Kei pawh naupang te ka nek a, naupan lai thil hriat ang khan la hriat ruai ruai hi nei a. Mahse ka hre tam lo a, ka hriat ruai ruai chu ka nu hi training hian Pulungkhama inah khan a awm a, Pulungkhama te inah khan kan riak thin a, zing khawvar hma hian ka harh thin a, an tukverh atanga kan dak chhuak hi khat la ral ah khan electric a lo eng chuai thin a, khami kha hmuhnawm hi ka ti em em mai a, ka au chel chur thin a, ka la hre reng a, tin a training kal tur hi ka ngen ziah a. Ah chhang kual hi min lei sak thin a, chhang kual eng eng kual nge chhang thlum kual hi min lei sak a, ha kha tuk tin mai hi ka phut a, aw vainu chhang kual convoy a e convoy convoy chhang min lei sak thin a ka la hre reng a, saw ko thlan i saw lai sawn a thu a, tum khat ka la hriat reng na chhan chu ruah sur hnem em em mai tum hianin sawma hi la te pet lai hi ni bawk a. Min pawhawng a, motor awm si lo, an kal dun teuh teuh mai kha ka la hre reng a, naupang mah ni la min puak lai khan ka hre thei a, an hah tawngkhawng tawh aniang hlimen khilai mual vengah te khan min inpuak chhawk vel a, pakhat in sawma kha a pua pakhat ka nun mi puak lai khanin Kothani hian sawma a pua khan min puak thlak vel a, tikhanin thilrek kual an sin nge ni hliap kan khum kha chu ka hre ta chiah lo. Rohan a rawn theh tlawr tlawr mai a, an kal ngat ngat mai ka la hre reng a ni. Ka tet lai thil hriatna hian kha chu ka theihnghilh thei lo reng reng a. I tun huan ngaihtuah hian a va hlu em aw ka ti thin a. Tothani te unau za phei chu kan u ang tak tak a kan en te an la ni reng nghe nghe a, thei ko Zoe te pawh min hruaitu ko Chhingi te ho te an ni a. Chu chu kan sawi lang lawk duh ni rilru tih. Hlimna ni pah fawmin. Awle, hei Uainei hian Pu Mawia leh Pu Zachhunga pawh a bik takin kan han sawi leh thin a, kei pawh a mi mal taka ka zirtirtu, min zirtir chhuaktute an ni a. Hei Chhuanawm, Pu Chhuanawma kan kawm chak pa helaia mite hian kan inpawl rual thin a, pawl thumah khan Pu Zachhunga hianin min zirtir a. Hei u lawma pawh an la hre mai thei. Natna thlen thei rannung te kha engte nge ni tih kha min zawt a, Chhuanawm ding rawh le a tia, Chhuanawma kha ding a, an an ngawi vang vang a, tho te a tia, enge i dang leh kha a tia, ATC te a tia, ATC kha chu sap tawnga a dang te tihna kha a ni. Pu Zachhunga hi nui zai em em mai, nui zai em em, nui tlawr tlawr mai zir pawh kha min zir tir tha thei tawh lo a, khan hei ka la hre reng thin a. ATC te kha nana thlen thei ram nungah khan lo ngai ve hmiah mai ni. Tin. Pu Mawia pawh hi kan zirtirtu ni laia a sawi awr em em mai thin chu hmangaihna, hmangaih Johana chanchin zinga rawn chhuah tawh chuanin hmangaih Johana chanchin kha rawn tlang a pui thin a, Putar khabe hmul tuak pulpit an rawn chho unau te u in hmangaih theuh ang u tih rawn sawi thin te kha kan tet lai thil hriatna hian a cham a ni. Khang thil hrang hrang sawi vek sen a ni lovang pawh ni se. Sawi ve duh te pawn nei anga ni bakah midang tu pawh hun zalen tak vawiin ah hian hmang tur a in ngai la, i hun rei tak erawh chu kan la thei. A then an lo tlu ni maw he lamah chuanin e kai. E khai. Độ lá. Độ ấy chứ. Cái bờ cai thì là cái này à vẫn luôn ngặt ngặt về tôi em à tôi mà ý tưởng mấy lòng thầy Có sàn. Có sàn. À,ผมปุ้ยเน่าthấy nghe. Ồ, nắng tết rồi, nắng khi nào lâu này. Thôi sai là nó. Là lâu có xuống có đua. Lên. Thằng là mà khan là tùy. Ê, à tuy thì dòng van phát rô. À bụi bụi bắt rồi, tôi lại liên tục. Hey, tôi sẽ tùy ngay hay là mình. Ê, khởi hay là. Như vậy thuộc về à. Đồ còn ăn không? Ấy mấy lâu như cái gì? Nghe. Nhưng tôi bảo tôi bỏ là tắm xe sụt nó chứ. Bây giờ xem xem có luôn sụt chú. Khi ăn hai bằng châu mì hậu kiền. Cái thì thấy vọng mò. Ta lại phía là gì mà? Việc việc à? Ei tortei nei ve. Nei ve bốc đón lo mình là sáng hạ tới cả chú mà. Mà sẽ cần đi khăn lắc tiếng lồng không? Đi ra tuy không nghe. Cái này tụi em.